Pathian pawlin a thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Psalm number pakhatna chang khat atanga chang thum misuak sual te remruat anga awm ngai lo va, misual te kawng pawh a ding ngai lo va. Hmusittute thut phah pawh a thu ngai lo mi chu a eng a thawl e. A ni, a lawmna chu Lalpa danah a ni zawk a, a dan thu chu a chhuna zanin a ngaihtuah thin. A ni chu tui luang kianga thingphun a hun te rah thin. A hnah pawh uai ngai lo ang hi a ni a, a thil tih apiang chu a hmui ngil zel ang. Korin khua mite hnena tirhkoh pawl lehkha thawn pakhatna bungli chang khat leh chang ni keini ho hi Krista rawngbawltu ah leh Pathian thuruk enkawltu ah miin min ngai rawh se. Hetah hian enkawltu chu mi rinawm ni a ngai bawk a ni. Korin vek. Thawnhnih bungthum. Korin khua tirhkoh pawh Korin khua mite hnena tirhkoh pawh lehkha thawn a nihna bung thum chang hnih leh chang thum nangni hi kan lehkha kan thinlung a ziak mi zawng rawng zawng hriat leh chhiar chu in ni e Krista lehkha keimahni min ziak tir. Lehkha thu a ziak ni lo, Pathian nung thlarau a ziak zawk, lungphek a ziak ni lo, tisa thin lungphek a ziak chu in ni tih chiang taka lantir a ni si a. A thu Lalpan kan sa tan malmi sawmsak rawh se. Pathian hnena i tawngtai ang. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu. Hei vawiin ni i kohhran ho te ina kan serh thin i thaw lehna ni thianghlim tak mai min hruai thlen leh tak avang hian kan lawm a lawm thu kan hrilh che a ni. Tukinah hian i kohhran ho te nangmah pawl leh nangmah be turin i biakin thianghlimah kan rawn kal khawm leh a. A hian Lalpa thlarau lama insawm tawn tur kan nei a, chungah chuan tunah hian pulpit-ah kohhran ho mamawh te sawi turin ka ding a ni. Thlarau Thianghlim chuan i kohhran ho i hmangaihna leh i khawngaihna kha rawn lantir leh la. I van ruai nangman min sawi hniam sak la, kan ei tur chaw min pe leh ang che. Hei hi Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. An camping vawi hnihna khan sound siam kuan theih lawk lo avangin chu chuan ka aw a ti zau thut mai a, chuvang chuan duang pawn. Ka rawl a ring hlei thei lo va, kha kan inhriatthiamna te pawh kan ngen a ni e. Awle hei a tukinah eng nge ka sawi ang aw ka tia Pathian hnena te pawh kan dil a, tukina kan thupui atan chuan rawngbawltu nun tih hmangin Pathian thu sawi kan tum a ni. Eng hmasa berin hei rawngbawltu tih hi A han ti ve leh khanglang ila Hebrai lamah chuan Sarat tih te, hei a Greek tawng lamah chuan Huparates tih te a ni a, chu chu chhiahhlawh tih servant tih te a ni a, tin thil kan va serve, thil kan va minister te pawh hi a sawi bawk a ni. Mite hnenah rawngbawlna kan va hlen a, a chanvo changtu mai ni lova mite hnena kan rawngbâwl chhan kan va hlen chhuak a hi sawina a ni a. Chuvang chuan kha kha kan sawi hmasa a ni. Tin, a dawt leh chuan rawngbâwltu nun chu eng nge ni kan tih chuan rawngbâwltu. Nun chu Bible in min hrilh dan ang hian Lal Isua Krista a awm, Lal Isua'n ka rawngbawltu chu ka ka awmna a awm ang a ti a, chuvang chuan rawngbawltu chu Lal Isua Krista awm a ni. Petera ten rawng an bawl lai khan an kawng kal mai mai pawh Isua hnenah an awm tawh tih an hria a, chuvang chuan khawiah nge an awm tih kha mipui lamin an hria, anmahnin Krista ka awm an ti lo va, Mipui lamin Isua hnenah an awm tawh a ni tih an hria a ni. Chu chu rawngbawltu nun chu a ni. Han inzawt ila, keini hi keimahni kan insawifiah nge? Miten kan awmna hi an hria, kan sawi duh zawng an hria, kan ngainat zawng an hria. Chutiang chuan eng mi nge kan nih tih kha Petera te chu anmahniin Isua hnenah kan awm an ti lo va, mipui lamin Isua hnenah an awm tawh tih an hria a, lehkha thiam lo a ni tih an hria an hria a, lehkha thiam lo an ni tih an hriatin an huaizia an hria a, mak an ti a, anmahni ni lo awmpuitu Thlarau Thianghlimin a chenchilh a ni tih hi miten an hmu a ni. Tiang chuan rawngbawltu chu midang lungngaihna hmun a indawm kur ve mai lo, midang chahna hmun pawh a chap ve mai lo. Isua hnena awm chunglam thil tih theihna ina a tih huai an ni thin a ni. Chu chu heu phur e varit deuh ve in lo ti mai thei mahse Bible in a sawi dan a ni a. Chuvang chuan lehkha thiam lo Petera te ngat phei chu an ni a, keini te chu rawngbawltu a kan ruat hi mi pangngai lo tak tak kha kan awm tawh lo va, khawi hmunah pawh kal ila KTP Pavalai mi pangngai tak tak vek an ni. Khawvel zirna leh thiamna lamah te pawh inkohhran hmeichhia thlengin amaherawhchu chutiang a nih mek lai chuan Kan rawngbâwl sak nena danglamna awm chuang lo, piangthar lo an zat ang, piangthar lo beidawn zat beidawng, piangthar lo mang an zat mang ang, piangthar lo duh zawng duh ve zel, piangthar lo ngaihnaih ngainat zawng duh ve zel. An ni lo thuthlung thar rawngbawltu te chu. Chuvang chuan Isua nena an awm tawh tih an hria a, an huaizia an hriatin nak an ti em em mai a ni tih Pathian thui min kah hmu a ni. Chuvang chuan hei rawngbawltu chuan danglamna a nei a, chu chu Miin a chan ve loh, a neih ve loh, lungawina a nei a, thlamuanna a nei a, chu chu a danglamna a ni. Thlarau lam qualification ka sawi ni tuk inah hian lei lam qualification ka sawi lo va, thlarau lam ah kan qualify tak tak em tih kha kan ngaihtuah chhian a pawimawh hle a ni. Leh engvang nge kan tih chuan in han sawi ta ila, Pathian Isua hi a hring a hranin kan hmu thei tawh dawn lo va, rawngbawltu chu Isua aiawhtu a ni. I Krista aia palai ambassador kan ni a, chuvang chuan hei ambassador chu kan hria a, mi ramah an va kal a, tichuan India sorkarin Russia rama ambassador a dah chu India aiawh a nia India in a ring. Chutiang chuan hetah Russia pawhin hetah India kha rawn be kher lo va, ambassador kal tlang khan an inbia a ni. Chutiang chiah chuan Lal Isua hi min an direct thiam lo a nih pawhin nangmah hi a kailawn tur i ni, Lalpa fakin awm rawh se. Miin Lal Isua hi direct in a va be pawp emaw a thlamuanna kha a chang nghal lo a ni thei. Mahse, keimah kal tlang hian chang turin rawngbawltu chu hriak thih kan ni. Lalpa fakin awm rawh se. Kan chanvo a hlu em em mai ni tih hi tukinah kan hriat pawimawh hle a ni. Chuvang chuan chutiang tur chu kan ni a. Tin, a dawt leh ah chuan TV kan en a, a chhung khawlah a chhung khawlah khan. football inkhel te Ronaldo te Messi te Neymar a te an awm vek a ni. Mahse a screen tel lo khan Neymar a inkhel maw Neymar a inkhel kha a en theih loh tiang chuan Messi inkhel a en theih loh tiang khan Neymar a inkhel te Ronaldo a inkhel te en tur chuan a screen a ngai. Isua hi khawvel hian an hmu ngawt thei lo a lanna atana TV screen ang hi keimahni hi kan ni. Chu chu kan rilruah lo awm sela, chu chu Pathian thuina min kawhhmuh a ni. Hei team ho pawh hian an hriat ka ring a, tui ve avanga rawngbawla chhuak ve mai mai tuina hi a ni lo tih kan hriat. A mission a hi chian a ngai a ni. A mission chian loh chuan rei lo te phur a ni mai. Phur laiin e khai hei hi a tha ber anga kan ti a, phur lo vek vek chuan rawngbawlna pawh tur chhuah hleih thei lo kha kan ni leh lawih dawn a. Chuvang chuan eng ang tak nge he rawngbawlna hian mission a neih chumi atan chuan a hmanrua ah Lalpan kei hi eng ang takin nge min hman tih kha kan ngaihtuahna lo awm leh sela. Tin. A dawt leh ah chuan engtin nge niang kan tih chuan hei hi Bible ah kan hmu a, Korin thawnkhat bungli changkhat leh changhnih ah chuan keini ho hi miten kan Pathian rawngbawltu ah leh thuruk enkawltu ah min ngai rawh se a ti a. Tunlai hian hei kan ram kohhran hian en ila mite hian kohhran a tel hi An chak em? Mi hla zawk, hei zainah pawh a rawngbawltu rual chu kan kim a ni mai thei a, a vawi tukinah pawh gallery a thu hi kan en thin a, kan kohhran hi mi 10,000 leh 300 bawr vel kan ni a, 10,000 leh 300 ah chuan hei mi heti zat kan inkhawm a, kohhran ngaihsak miah lo te hnenah hian Lal Isua hi a nung a ni tih hi boruak a rawn insaw dawn lo va, keimahni rawngbawltu te tur hi kan ni a, chumi sawtu tur chu. Hei kan ngaihtuah thin a, e khai khawchhia pawh a lo ni teh reng sela a rawngbawltu hi Chanvo han ruat takah chuan ka hlen hram hram ang e tih hi kan kal a ni deuh ber zel mai a tunlai kohhran hi nangni chauh pawh in ni lo va, chuvang chuan biakin thleng pha lo hi an tam em em a, mi ngaihsan awm angah min ngai a, khawtlanga mi zawm angah min ngaih hi kan duh tawk nge Pathian thuruk enkawl tu ah. Thuruk awmzia chu maw mi an thlaphan ni an thlamuanna tur hi sawpa sawn a kawl a ni an tih theihna turin chutiang chuan min ngai rawh se tihna a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Mi zahawm maw khawtlangah he khai upa a nia chan Sunday school zirtirtu a nia KTP hruaitu a nia Kohhran hmeichhe hruaitu a nia, a zahawm lutuk ti ngian nge min hmu a, maw an mang an ni leh nuntui hal leh beidawnga an awm nia, chu thuruk chu an ban phak lo. Saw rawngbawltu ah sawn chu thlamuanna thuruk chu a awm a ni. A ni chu kan pan thei ang tiin min ngai a, chutiang anga min ngai tak tak a nih chuan chu min ngaihna ringawt pawh chuan hna thawk tawh dawn a ni. Min ngaih miah loh chuan tih ngaihna awm miah. Eng ang tak hian nge min ngaih tih hi rawngbawltu hi kan inchhit a pawimawh hle a ni. Chutiang chu Pathian thuina min kawhhmuh chu a ni a, thu a sawi thiam khawp mai, a team a team a zui a, a tha tawh khawp mai tih ringawt kha a tawk lo a ni. Chutiang zel chuan rawngbawltu kha e khai chanvo a nei tawh a ni zawng e te te chang a fel a nia, a fel a a zahawm a, sorkar hna pawh a zahawm a, a hnathawh zahawm a thawk tawh a, nupui fanau pawh enkawl tha in leh lo pawh din tha, kohhran ah pawh chutiang a mi zahawm chu a nia tia min thlir kha kan duh tawk em nge nia chung chu an mang an ni leh an lungngaih nia. Lal Isua direct a an biak pawh theih loh nia, chu lungawina leh hlimna thawruk ka zawna chu saw sawn a nei a ni, min rawn ti chat em tih khan an ngaihtuah thin a pawimawh a ni. Chutiang chuan min ngai rawh se an ti a, chu chu rawngbawltu Pathianina a tih a chu a ni. Marawh chu hei min ngai ta lo a mi nia aw tih kan ramah hian ngaihtuah tham a awm a, kan tan hle a ngai ni. Pathian thlarau thianghlim zarah rawngbawltute chu chu Pathian thuin a min kawh hmu a ni. Hei Paula te pawh Inkorinah amah kha a tan hmun a insawh hnehna atan In mahni in sawimawi kan tan leh dawn ta maw? A nih loh leh in hnena pek tur emaw, in hnena ta emaw sawimawina lehkha mi then ka tan a ngai angin ka tan a ngai ve dawn em ni? A rawngbawlpui te, a rawngbawltu dang nena A rawngbawlna chi dang lo tuh te nena an intihthiam lohna pawh ni lovin khatiang anga a kohhran din ngei te, chi a tuh ngei te an ni tih kha pawla hian ka rawngbawlna te chu keimah hi sawifiah ka ngai hleinem, sawifiah ka ngai lo. Chuvang chuan nangmahnia khan a lang reng alawm, tunge ka nih chu a ti a ni. Ka han pui miah miah tak e aw. Tunge ka nih chu ka tan sawi fiah ve ngai lo. Ka tan lehkha ziah ve a ngai lo. Nangmah ni hi ka lehkha chu. Lalpa va kan ruang se. Mi zawng a zawng chhiar thei tur chu. Rawngbawltu tha ka nih leh nih lo hi ka tan sawi fiah ngai ve lo. In nunah hian a lang reng alawm. Ka chi tu alawm in nia. Rawngbawltu tha engtinge kan teh dawn? Kohhrana rawngbawltute hi engah nge kan keimahni thatna leh felna ringawt hi an sawi nge? Keimahni atanga nuntui hal ten Lalpa lama an lo hawi ta mang hian kan insawifiah ve ngam dawn em? Lalpa fak em rawh se. Chutiang tur chuan aw Bible hi han zir chiang han zir chiang ila. Thahnem ka va ngai lo em, ka va hring lo em tih bak hi sawi tur a awm lo. Chumi avang tak chuan Lalpa hnenah tlu lut lo thei lovin min siam a, min chhungkhat leh erawh thlarau thianghlim thei. Pathian hnenah mahni tlin lohna leh chak lohna leh kan dik lohna kan hmuh chhuahna hian min tluk luh tir leh thin. Lalpa fakin a hmuh che. Tun tumah pawh hian Keini pawh hi camp kan nei dawn. Camping ah khan Pathian thu kan dawng a, tukinah chaw eiin kan han kal darh diat diat a, a hma khan khutah khuan ei rawng ah chawkidar ten min bawl sak a, khutah khuan chaw kan ei a mahse Pathian ni tukah min han sem darh a, hei hi a lawmawm ka ti a. Eh sawi dan che hi a awm a, choka a team ho eirawng kan inbawl a thlen in kan nei loh hian a awlsam a a nuam zawk a, kan duh hunah chaw kan ei thei a, mahse midang nen relationship a awm thei lo, chuvang chuan a kal kawp loh chuan tihian an han tuk inah thiam takin Pathian i tlukah thlen inah min han ei darh tir leh a. a fing mang e aw an rorel hi ka ti a tha ka ti hle mai a chungah chuan an rawn report diat diat a camp camp a lut thenkhat te ina an sawi dan chuan a tun tum chu a danglam ni hluai si lo hian tah hian chiang a awm a ni a va han hlu tak em Lalpa fakin awm rawh se Pu Biaka phei chuan ah hei. Kan thusawi han ngaihthlak an sawi fiah a, lawi lungleng ang voh voh mai kan ni e a ti a. He laia kan inngahna kha thiahin a awm a, Pathian thu kha tum dinin a awm a, chu chuan thlamuanna thuruk kan nei a, sawi fiah thiam si lo hian fiah tak si hian thil a awm a ni. Chutiang chuan tunah hian kan dawngsawng a, Pathian thu lawmawm hle in kan hria a. Chu chu rawngbawltu kan ni a, heng hian biakin nge a thleng dawn, biakin pawn tih te kha ngaihtuahna awm se la. Hei mi tam tak chuan Lal Isua rawngbawltu hi kan ang ta lo va, Lal Isua rawngbawltu chu keini zawng kan hmuh leh hriat te hi sawi lovin kan awm thei lo a ni an ti a. Tunlai Kohhrana rawngbawltu hi chu Hian kan activity kha kan va hlen tawp a, kan ka hian Pathian thu pawh hi a ri mang ngai lo va, kan inchhungah pawh titi in Isua chanchin in sawi a hlawh tawh lo va, Lal Isua hi hnawk. Titi-ah pawh a hnawk tawh a. Chuvai chu ai chuan nitin a kan mamawh leh tul knowledge khan kan rilru a luah tawh a ni. Chuvang chuan Lal Isua chanchin rawngbawltu chu Lal Isua chanchin sawi lova awm thei lo a ni thin a ni. Lalpa fak ram rawh se. Kei chu tunlaia rawngbawltu chu sawi lo hian an awm thei em? Chanvo kan nei a. Kan sanvo kan san dawnah sawi tur kan dap chawp a, kan sawi zawk a, kan bang vang vang a, kan phone en duh zawng lah thil dang daih a nia, phone ah bible te pawh a dah theih vek a, bible en tam ai chuan thil dang daih kan en tam leh a, chuvang chuan tak tak a nia. Ka kan lo peih tak tak miah lo va, khawtlangah hian zawmna keng tel lo phei se chuan ringtu hi kan ni peih beuh tawh dawn em mi aw tih te hi ka ngaihtuahna a awm a ni. Covid lai khan Awnghan upa pakhat chu khaw pakhatah kan kan makpa hian sawi a, a hming ka sawi lo vang a, a zia lo ngawt mai tur a, thing a lo ek a tih thingtlangah a nia, thing a lo ek a, A zia lo ngawt mai, kan inkhawm thei lo chu ka ti a, a ti. Tichuan, a chu upa chuan, Aa, a tih zia lawm le, a hahdam alawm le, a ti a. Aa, ka lo, ka lo nin tawh mahna ka lai, a ti a, fiamthu deuhin. Kha kha fiamthu mahni se thil awm thei deuh a ni. He hi khawtlangah te Kristian ram kan nei a, mi ngaihsan hlawhna te a nih avang hian kan la chelh peih mai mai a ni lo maw? Phurna pawh hi kan nei tawh lo, tuina pawh kan nei tawh lo. A chhan chu kan rawngbâwl sak a, chanchinah kan tui loh chuan rawngbâwlna hi a tui thei lo. Kan ti ve mai mai si, thahnem ngaihna pawh awm thei lo. Chuvang chuan kan rawngbâwl sak a, Isua nena inzawm ni hi a ngai. Lalpa fem rawh se. Isua nun hi ka nun a ni titu ni a ngai a ni. Chumi avang chuan Petera te chuan keini zawng Kan thil hmuh leh hriat te hi sawi lovin kan awm thei lo a ni, an ti a ni. Chuvang chuan tun camp atang hi chuan rawngbawltu kan lut tha hlein ka hria a, ah kan upa khan mi 170 bawr velah mi 150 dawn thaw kan lut ti a mahse a lo ni chiah lo va, 200 pawh a lo ni tehreng sela 150 vel dawn thaw chu a chanve ai tam chu. ah hmun thum a then a hmun hnih chu kan lut hrim hrim a eh a lawmawm eh ka tia chuvang chuan eng khang kha kan ni tawh a chu chuan kan inchhung kan titi kan sawi duh zawng kan ngaihven zawng kan ngaihtuahna Krista hnenah khen ve a ni tawh a ni tih hre chungin kan ngaihtuahna chu Kristan lo nei tawh zawk sela. Kan ngaihtuah zawng te chu Lalpa ropuina leu ni se kan sawi duh zawng te, kan titi te min lo luah tawh se la, tiang chuan rawngbawltu kan nihna tak tak hi khawvelah lantir a tulin a hun tawh hle a ni tih Pathian thuin min kawhhmuh a ni. Chuvang chuan tukinah hian chu rawngbawlna chu hlen tura Pathianin a koh kan ni tih kan hriatfiah pawimawh a ni. Ka sawi zel dawn a, chutiang ang nun kan nei tawh chuan mahni inhnek thei nun kan nei tawh a ni. Eh, a ni lo chuan ngaihna awm miah lo va, Joel-a bung hnih chang chariah chuan puithiam chu maicham leh hulhliap inkarah chuan tap rawh se. A mite bawhchhiatna avangin tap rawh se, a ti a. Rawngbawltu rualte, Kohhran leh Saltangte avanga mittui tla leh tap turin Lalpan rawngbawltu chu min ti a. Chumi tap leh mittui tla thei lo khawpa rawngbawltu ro ka nih chuan ka ngaihdan chuan ban ngam a tha. Bang ngam ila, ti tha leh ila, Lalpa hnenah tlu lut ila. Lalpa min tir tawh miah suh khawiah mah hian thlarau bo hmangaihna tak tak nei lova rawng ka bawl dawn leh chanvo a lungawi tawka rawng bawl rawng ka bawl dawn ai chuan Lalpa khawiah mah min tir tawh suh. Nangmah nena inzawm, nangmah ngaihtuahna ngaihtuahpui, i vei zawng veipui, i thahnem ngaihna thahnem ngaihpuina che nei lo chuan mi tir tawh suh. Min sawhtir mai rawh tih ngam te i ngai a nia. Tia tih mai mai hi a ni lo. Chuvang chuan hei tunlai khawvelah kan sawi sau zel ila. Tun tun hma chuan kohhran te hi kan lo thlir ve dan chuan kan kalna ah hian sanghnih ah ngawt aw ni lo covid hma lam kha han ti zawk ila tha ang a chu pawh chu a la hma mah mah sanghnih 12 13 thleng bawr vel kha chuan kohhran ah hian tam takah hian ah kohhran upa te ah pawh hian kohhran neitu hei chu a neitu pa a ni tih a. Engkim maia a thu ber a vei pawh vei te hi an awm thin a, Kohhran ho te hi. Mahse a lo rei tulh tulh a tihian ih Kohhran neitu tak tak pawh hi awm tawh mumal lovin rawngbawlna hian kan thinlung hi Biakin te, Kohhran te pawh hian a luah ta lo mah mah kan eizawnna te, khawvel thil te hian kan thinlung a luah ta mah mah nin a hriat a. Chuvang chuan ka ro keini chu miten a khai Pathian rawngbawltu ah min ngai sela ani chu chu a kohhran bur mai. Thlarau bo a vei bawk a, chutiang chuan kohhran a vei bawk a, chutiang mi chu a nia tia miten min tih theih nan Lalpan min siam thar leh sela, Thlarauvin min din thar leh sela. Chuvang chuan u naute u, rawngbawlna hi taitel ang leka nei tawh lovin mite min hmu a, mite ngaihsanna tawk vel cho ni lovin miten a an tih khawpin kei pen mai ang u. Chutiang tur chuan u naute u, kan Pathian thuruk enkawltu-ah leh rawngbawltu-ah mina min ngaih a, min hriat hi a hlu zawk. Chutiang chuan mi changkang anga min hriat, mahni invawng anga min hriat ringawt a tawk lo. An mang an nia Pathian thuruk kawltu, an hlauh nia Pathian thuruk kawltu-ah min ngaih loh chuan awmzia a nei dawn lo a ni tih hi Pathian thuin min kawhhmuh a, chu chu Bible-in min kawhhmuh a ni. Zakaria bungriat chang 23 ah chuan i hnenah Lalpa awm tih kan hria a, i hnenah kan lo kal ve ang a ti. Pathian hi khawi ang e awm? Sadhu Sundar Singh-a kha tur an pe a, tichuan a thih dawn tura an ngai a, a chaw a, mahse a lo thi si lo va, a hnenah Pathian a lo awm ngei nih hi an ti ta a nih kha, a chanchin chhiar tawh te chuan kan la hriat ka ring a. Ani chanchin kha a rei tawh a, hmanlai tawh a, tunlai Thamthar phei chuan an chhiar tawh pawh ka ring lo va. Tiang chuan tun hunah pawh hian miten Pathian hi khawiah nge an zawn tih hi kan ngaihtuah ngai, ka nupuiin Pathian hi khawiah nge a zawn keimah zawngin. Tichuan chutiang zel chuan ka pasalin Pathian hi khawiah nge a zawn keimah a hmu em? Pathian hi keimahnia kan inhmuh hunah kan ramah pawh hian maw atheist pawh lo awm mah sela Pathian awmna hi an hmu dai dawn lutuk a, an rem vek ang Lalpa fak ilo mawh se. Tunah pawh hian atheist Pathian awm ring lo tih vel te pawh hian rawn chhuah rawn chhuah chhan chu Rawngbâwl tûr hian Pathian hmuh tûr hi an hriat tawh lo vang mai mai niin ka hria. Pathian hmuh tûr hi min hre chiang dik tak ni se chuan tumah hi khawvêl sual lam hawi lovin Lalpa ropuina hi an hmu ngei ngei ang tih hi tukinah Pathian thuin min khawhhmuh a ni. Chuvang chuan Pathian rawngbâwltu nihna i let leng u. Kan social status atan chauh ni lovin Pathian rawngbawlna tak tak tih tak zeta Pathian rawngbawltu, Pathian ta ni tura kumkhua chatuana Lalpa neitua Lalpan Kohhran ho te min siam thar leh rawh se. A thu kan sawi te Lalpan kan zat tan mal min sawmsak rawh se.